Ole zol nei fora chanchin ei thak chan zom leng o zol nei fora ziak tu arti puya mavala ache mak sak thei e malom ram riak khawa aw thul azia lo e ma rin sangi chuan ati a anu chu alo luya I lo she ve animo voina mi thi ina an lo soya ipa phei chu kala sil du lo puvora a haw le du mai don si a ati a in an thlenga puvora po rei lo te a aron thleng chawa cho aya thu khumwang lovin a hole ngal tamaya zau ma chuan puvora chet dan chu fapa in dang to ang mai ni in a ria rin sang in hena po chuan a soi juk nge a khohar in bulloka primary school bula chuan mi phane hian zu an in meka pakhat jok chu sang hlaiani in khohar ina lariak thin zinga chuan a phan chang ber ani chuti chung chuan a hong tlai ber fo thin chu mi zana po chuan bu tu a zo to awangin riak turin puan thuate avom lut to a aram ria chunga ama chuan nge mai in pui turin a thian pa nun nga ka asoma nun nga ka chuan in pui pei lo viau ma se sang leya pate thin chejek mai ti lung ni lo chu adu lo awangin a in pui sama ma se a in tam du lem lo thung sang lai roi om dan chu tlang hriat ani a ain soi thei em ma in sual pui tur azonga thil hote te po pate takte eti lo chuan ala vung ve hlar thin chuti lai chuan mi thi in kan tlangin mi pakhat thi vung zetin aron kala nun nga ka chuan puvora chu avakal vung vat vele ati a anui kurkura sang layan puvora minga ria trual chuan aril ruwa thinrim na om chu aron in chem nung le vat mai le azu in lai chu atho khat papa athau thura puvora kal liam tur chu au pa in zui ngala puvor loading te kanin bia ka tul treng zetin ati chara nun nga ka po chuan aron zui vata ma se sang laya zurui chu dan mai thei ani to lo a zui tuanga puvora ero ading du chuang ho lava akalpa nga in vung zetin akal reng thawa a phak tak lo wangin thinrim zetin a en zui vunga aming phok ang reng hle le ngala nun nga ka aron thlenga sang laya chuan nun nga puvora kha ilo hu ve em ti in tholiam hliam chungin a han zot thuaya nun nga ka chuan mu enge ani mei khati taka zui chiama ti in azot let ngala sang laya chuan thothat hlei theilo ti hriat tak hian nilo chutianga nilo ake in akal lo athok ni mai in ka ria athok del lom aron ti chuak sama nun nga ka chuan nui kur pa in iru yani kha ati a sang laya chuan puvor kalliam na lam enzui vung chungin ka mu chianga ni ati ringota chu hun chu puvora in chunga rin sangi te omlai takha ani lalruat sak tho toro tun thlenga lamut izak lom ni isikul ka ipte tur ipi in a thui sak chahi ti in anu chuan rin sanga mu chu asoi noka ruat saka chu meng tha thei lo ti hriat zetin nu kalu analutuk aron ti tham chala anu ero chuan dot sai te la hi thiam em mai boxi isikul kal pei lo chuan lam mai ani kha thawro ti pa in ruat saka chu atung thawlopa nufing tak ni lem lo ta chuan ruat saka pangsavur mai chu a hre thiam der lo mai ruat saka chu zoi zetin amutna tang chuan a thawa alu chuna ati ema wangin akun le ngoi thin amuzui ngam to boxi lova sheom ti zetin an tui huna lama akala tui chu a in te uringota omzia ero a omlo nge mai ati ngai na shelo chu pona achuaka an barrel ngengin athu taringota barrel vodrai mai chu khosiklaya han ngen aratan chuan awathak hlel omlo tak em aputia khawar in riak ron hong chuan ngoi rengin aena in chung lama alu san le tamaya cho ei in la pai na nge ati lut langa aluna in atur uta chutakara athil hupur em asikul kai tan ni tur aloni boknen om nge na reng aselo arwal puite aya asong noi bik nate amui sei de wanga ruat mui soya ani nate
a hmui sawiin a tawngri a tih dang lama wanga veng dang naupangin an duh hunhuna an cheihnawm nahna tura sikul kal chu a chak lo hle mai inchhunga hauh tuar reng le tawngkam nem dawn ngai lo ruat saka chu khawlaiah pawh hmuh sitna leh tih duh dahna in a zui zel thina a torhna mual ti zau tura sikul kai chu a hre ngoi ngoi ani muang changin a dinga kawt lungdawh lam a pana a hawi kual zak zaka ram hnuai lam a pan tari ngawta chuti lai chuan puvawra chu khawlaiah a au lo lawa kaka kachip anga nangni in buayang in hma a enge lo thleng dawn in hresi lo tho chuak ula chhuah san ro u kei in hmuh sit em em hian ka hmuh lawk tawh hi engwanga hmu ve thei lo nge in nih le no sen chu a tapa a ta awangin mi zawng zawng an buai ta khawn var in halanga awmzia a awm lawang chhum zingkara enge hmuh in bei sei ni chemsen in lekanga angaina ero in relawang engthil nge ani pawh in hriat ngai lo chuan a duh zawng a rawn la anga chutah chuan a in tan tawang a ti a abula fekal tu nu pakhat chuan oi he thu hi hma na pawh a sawi ka hretawh a lo ti zawa an nui tlang ham hama puvawra chuan rum zetin a mela amit meng thip ram mai a hmuh chuan lau ril ru zetin chu nu chu a thian te kara chuan anui tawi ngal taka soifia hlei thei lo nuam ti lo rukna riau ron neiin mur song song thein a in hre hial ani veng thlang lamah chuan ar an doctor lak no nawa muvan lai hnot kiang tura kut beng ri in a ron som ngal boka veng chhak lam atang ero chuan sikul naupang le khachiar an ri lo lo mai bok ni a savol vola hoina lama piang mai chu a ro rup mai ni hian a hriata ral hla deuh te chu a po chiai mai le ngala rin sang in ngak pawh chu a khua a har deuh ani ang chhuat no pa in a zai rat na tenga kota thawm ri deuh lei lei a hriata wang chuan rang takin kongka a chuan a dak chhuak vata a thil hmuh chu a bei sei lo hle mai zaomanu chu zaoma le lam hnai nei tu then khathavin an ron zawn hawng me a lo ni a rang takin chanchin a lo zawt ve vata a bei chuang tur lo lu lam ma tui chawi tura akal chu a lumpal ani awma alu a sawna deuh awangin ala biak thei lo thu a hriat phei chuan a thian pa ber zaomanu a lo ni kher bawk nen in a khar tha sok soka damlo an pan puina hel tua kar putlan zawate in lam chu a pan ve ngala zaoma chu thlaphan hmel takin kota a lo vei deuh seka in chung lama chuan mi an om deuh lai lai mai bawk rin sangi a hmuh ve le chuan i lo kal ve ani maw ti in a lo chhawn vata rin sangi chuan chanchin chiang zawkin a zawt ngala chu mi rual chuan hnem a han tum ve ngiala mahse a hlo chham chiang ngei mai zaoma pawh in rin sangi tawngkam thiam lo lutuk a hriat chuan a nui a zaril ru ngei mai an in ena an in nui tari ngota sang hle chu ruat saka zongin alawak kwal zak zak renga ruat saka jing leng alo la hon lo awangin a thin rim to hle akal na chin hria om tuma an om si lo ka hmu hun chuan kava vona sadon ruwa em ti in a in tho sakuk kuk renga mahse zaomanu che chual thu a hriat ve ta ka chuan thang that tum zetin khochin le chin lo atang chuan a zon tu te ho chu a lo chhok ve wata rin aya zaomanu hliam chu a ngai to om deuh awangin ruat sakalam po chu a thei ngil min le der to a chhormual tlak lam korbula chuan ruat saka chu a tap kau kawa dam nuam tina anei lava a in ngai tu lung puam na sange mai a thian te soi a hriat pathian an ti hne na tong trai ve adua ma se tong trai da na thiam der si lo apu pa atang to a christian ni du lo chung kwa an ni a apu phei chu mihring te chu kel tar thi tur ang lek alom kan ni tharau kan nei hlei nem pathian po om lo ti a tang tlat mai thin ani nge nge chumi awang chuan a in khom ve ngai lawa isua chu tunge ani a hrelo hrim hrim ani mahse a khua ero a har em em thin thung apum aron ri rai raya aril tram zia a hre chuaka ram hnuaya chuan ei tur zongin awak ta chiama avan nei a siamin mong ang taka ra a hmufua mong ra emoti in alon chila in ti puar tum chuan a ei ta ngeka adu tok nu chuan alon na thingka puya chuan a thuta hle hle a chaklama thom a hriat awangin rang takin a hoi chho wata sazuk
kinal le moi zet mai hian alo thlir vung vunga amit vai moti in amit chu anwai nok noka a en non le po in chu sajuk chuan chemia lavin alo la en ngat ngat reng mai amit meng chu mak ati in mihring mit meng ang ati a hlau ta deuh hiala mit khap hau lawa rei vak lo anin en ren ron hu chuan sajuk chu muang changin a in hera lam hnai tia an soi thin chek nam ram lam panin muang changin akal ta a akal bo hnu chuan ruat saka chu a chuka hongal nal nal mai chu adu dan ani ma se thui po akal ma in apum aron na tan tariai riaya kalzom hlei thei lavin ram hnuaya chuan avial tangoi ngoi mai apum asat huwa huwa wangin thei le thei lavin kor awa thleng le shama kor tui atam lava luang tur a om lo mai ba ka atling om chunte po pat ekin abom khat luk a ma se du than tur dang anai miau lo awangin adot ta ngek thawa tlem chuan zia om dewin shema se chepei lavin apum dom chuan ala kun ngai ngai renga pudo mata ina chuan tlangwal nga sa nga le ton te an ron luta tun lai chu kan chiat tum ani ngi ange lalpuya nu kan vui zo chawa za omanu a che sual le a angai to om an ti riau mai le ngal chu a chapa sang le te nau jing leng ala hong thei reng reng lo mai ani oma ti in pudo mate chu ei lai chuan an sei lut mol mola in chuak an nga thin boka zan lama po an cho ei lai atang hian an ron in kal dot chho zut thin reng ani pudo ma chuan sang haya tenau ruat sakamo khoila ma nge a chua ba a ti in chothial nuaw nuaw chung chuan alo zot let ve wata nga sa nga chuan an shelo ani ome an rinda na chuan a school kal se tlan bo mai mai ni in an ngai dewa ma se thima po alo la hon tak lo awangin then om hnai ten an zon pui tan ani ome ati a pudo ma chuan awazia lo ve o choi khama chanchin ngei vena han len ve turani chu ati a ruat saka chu an hmu tak mai lo awangin asawa ve na thin chhormual lama zong turin then om hnai tlangwal engemaw zat nen sang hlai ho chuan an chuak ta a sang hlai chu ruat saka laka chuan alung ni lo em awangin a in ro sadur dur renga ma se pakhat chuan lo khapin engtin nge kan in hmu don po hriat ani lova eng har sat na nge alo to ti po hriat ani lo hi chutin no panglaka anin ro saku ku ngai lo alo ti wata ani po chu a in sum ve le ta a lamhla nei bu to a riak tam zo kin bu tu an zo to awangin chanchin ri apiang chu chhormual lama an liam ve zela za omata in lama po chuan dam lo kan le ompui mi engemaw zat an thu a za omanu din hmun chu an hiam zel ti an hriat phei chuan an mang ang rutan viau to ani kota patling then khat ti in chung lama po engemaw zat chuan an om boka ti phung leng vorin politics lo soi kai tok la bolo chutia ma ni ri ka an ri lai po chuan za omanu din hmun ero an ngai chang ru theu hloma chuti lai chuan an in hnuaya an arda chu aron ai ta thut mai za oma chu torchlight kengin atlan thangal wata engma a hmu lo awang le ar ai po are zui mai awangin a chho le a hnu loka chuan ar chu an ron ai le thin dam lo kan tu mai che then khat chuan sei chuak lo ma se nuam an ti lo ti an mit menga tang chuan alang reng mai an then om pa ning deuh chuan khoi nge ka juk en ve ange ti in a torchlight ala a in hnuai lama chuan a chuak thla ve ta a an then om pa ar in chunga lu chu aron tek chuak le rang nge mai pahuai sen tak tia soi tur ani lo bok nen ar lu a chum vek mai kong kabula khuan palian zet ading run mai bok ti in khur dar darin a soi thei rama in hnuai lama chuan an chuk thata sap sak hloma an han en fia hnu chuan mak tak mai in an ar pa ho zong zong lu chu alo in thuai chum vek maya za oma chu a thin rim nge mai apa bula chuan tu ti phiang sen nge ni tu po ni ro se ka chau don ti in chempui lak atuma apa ero chuan lo khapin chau sual om thei ani nga ye ti in adang thei rama chuti lai vel tho chuan veng thlang lam atanga dam lo kan tura ron kal pakhat chuan puzire te ar zong zong lu po an thuai chum vek mai ti in mak ati thu aron soya zaomanu dam lo thla a chuak nge ni in an ngai hloma mania hongam po an om meu hlom lo
zauma po chuan anu thla nia an ngei thu chu an soi alo hre thoi ve a ma se ani ero chuan a ring lo bur mai thung anu dam lo den chena ti hming chiat du an om ni tura angai hi a apa in khap lo phei sela chuan zon chua mai adu hial reng ani ruat sak lal ruat sak tia an kauna chu a in chhon zut mai then khat chu an bei dong tran to a chhormual lama kalpo ni se kho en hnu a zon mai tha ti an tam tran hle kho chung a kha to awangin zong turin mi an lo kal bil ve zel boka pudu om enge ingei ve dan engti han ti chi nge moni don le in kau kirila kho ena zon mai te po a thalom ni hei zan po arai mai don ta e tia an ron na chu pudu om po chuan angai na a sebik lo kher mai lungdoa chuan patling chanchin ngei vena thu khom thu rel ang chuan in kau tir phot tha an titlang ta a ruat saka zong tu de kau turin rol thar then khat an pir chuak nga la ngoi te u khu ruat saka ani lo mo tia mi pakhat ron soina lam chu an hoi ngal deuh thupa ruat saka chu chaw ti hriat zet hian an kom thlang lam atangin a ron kal pai chho hnak hnaka ama ani ti an hriat chuan man hmo zetin an zuk hruai ta nga la ruat saka mel dang zet mai le lo nei ti hriat ngoi chu patling ho chuan an khongai ngei mai chutakara anu ron kalin lal ruat sak mi iwa hanti jak em ve local te kalau vote ang che aron ti ngal tan mai le nga la ma se midang ho chuan lo chanin ruat sakanu chu an haule ta shep zoka ruat sak enga tinge iron hon vat lawa I chung te iti mang ang man alom odam dia ya ti tu pudu ma chu chiang zetin amela ka thei lawa lom ti in achang rengota pudu ma chuan irila tra mem local ro kan ina sangal sarep kan na yasin ti in ashwai ta nga la then khat chuan an zui ve boka an ina an kalsan mai chuan anu chuan avodu tak mayang ti an hlau ani ngoi rangin cho chu a ei miel la an cho thing nei in alo dei lo awangin then om hna ya cho thing an zon khom saka a ei hnem nge mai pudu oma chuan ruat saka mit menga lo thon na chu a hmu mai hau lawa a khongai ril runge mai chuti lai chuan pon lama tangin khonge lal ruat saka chu min ti zak zo zai lutuk ti tun chungin sang laya aron luta lau mel zetin ruat saka chuan a choi thul thakin kongka a sang laya lo lut lai chu alo ena sang laya chuan mi ina cho ka ye te chu ilati ta deuh dewa aza po izak nange mual phona bak min khen reng lo mai ti tun chungin ruat saka choi na lam chu apana boruak omdan a hmu vele udu ma chu ronding chuakin sang lei no pang mai sen an hmu ngai love hetianga in ti tur ani ngai lo in beng dai sham ro keima ni nge in kan ei tir ani hi alo ti ve vata chutia pudu oma alo tong ta ka chuan sang hei po chu azak ve le no ani te chek ani ang chu ngoi rengin a thu taringota pating dang om ve te po chuan ni e sang lei no pang ani hi thataka om dan mo sil thin jok tur ani ngaye an lo ti lai laya ruat saka cho ei chu atui to lo hle ti a ei dana chuan alang reng mai rin sangi chuan chu lo hmu in a choi na bula chuan a thu a ruat sak ei trewang che zanin chu heta iriak mai do na nia o ati a ruat saka lung chhia chu amit tui aron nam para ruat sak ei zo thuai ro I ho to ang ti in sang hlayan lo tur chen ma se pudu oma chuan chuti maya hon tir alo tum ho lo mai tlang ti a chuan trefo ma se chuti takin sang hlei te chungin ruat saka chu an ti du da alo ring ngai lawa ma se hre chiang ta hle in a in hre chek ani ang chu mami soi ang chuan heta riak phot se a thazo kang sang hlei lo han ho san to kan lo buai pui vekange ati taringota sang hlei atlo ngai chu han pon tum viau ma se in leng dang om te chuan pudo oma an lo thlop thewa wangin lung ni lo zetin a chuak taw ta hnu a pudu oma chuan sang hlei a chua hnu chuan mami ruat saka kha a in bol na tur tuilum han chuan sakta che ti in atir zui ngala rin sangi po chu rang takin a phengal vata apian anhulama chutiang renga ngai sakna adon ruat saka chuan ala shelo alung cherunge mai
kil khata chuan ngoi rengin a thu a mi chevel chu a ena midang chuan zo na mol mang tak tak an zota a rul tok chawin a chang thin hlo nei ti hria chetin a hoi kual le zak zak thunga a om dan chik taka lo thlir tu pudo oma chuan ruat saka chunga chuan engemaw thil thalo tak a thleng ni in a hredewa angai ven le zual pha hle a sang lei chu tiang te chu awazia lo ve nang te chuan atet te atangin hmangai takin I chom sei liana tuna achunga thu inei theilowamo ti a abula tong chhar chhar rual chuan alu abu hut huta khohar in an riana kota chuan an thu buk dun lop lop mai an duaya tam an in duna wang chuan mani po anin thunun zo meu lo ani sang hle chuan ke hi aen kol sei lian tu kani du mote chung kwa mai mai ti in tong po tong thalei thei lavin a se chil deuh nok noka an zurui thin rim ang thom chu ana deuh ani ange in chung lama muto ho chuan an ron khap tawata tha chu achan ve me ka van thiang kuk mai kara arsi te po an lang petiar mai zan bau ruak chu are vong vonga zan pa rim tui nam veng veng te chuan chu zan bau ruak nuam tak chu ati thiang le zual ni in a hriata zaumate in bula chingpirinu ron thizun dut dut ta ero no pang le mei chetan chuan ati bai om le thungang zaumate in chung chu are thiap na a anu thok boi deuh ngai ven ero chuan khum chu an kil thap thung zoi te te in an in beru sap sapa chingpirinu chu han hnot son thin ma se rei lo deuh hnu a kel phung tap chim mu an soi ang mai in a fuk na nga ya ron fu in a ron sam le thin no son hlei thei lo ani ta ka wang chuan mak an ti in enge motak dik lo omin an hria a zaumanu chu an chan don ta ninge in an hrehlom bauruak kham khop lo mel zetin a in sep deuh dor dora amu hil hlen ta a hning lama aw tu te chang to ngai lo turin leipia lam ram apan ta nu ber lua lum lo in chung chu enge ani chia hre chiang turin zaoma te chuan nun an zir angai don ta an ron thleng khom zut zuta rin sangi le apa po kar lawa an ron lang ve hala mak tak main mithi ina lang tam lo tak puvora po kil khata zaumanu chu sun ve ni om takin athungoi ve runa tu man zaumanu in puvora thu soilaya he thu hi mana asoi ka hreto ati chungchang reng reng hria an om to lo zan bo ruak re rui maya chuan mithi ina zai that that thom chuan kho chung alua hne hle mai ruat sakamutui lai chu kai har tu om ang mai in chiang zetin a hara abula chuan rin sangi naw chu tui zetin amubok angai ina hriat lo mel takin a hoi kual ruaya karen eng hnim rui mai kara chuan tukvera tanga ron bi tu chu chiang zetin a hmu a chet na chang hrilavin a en let ve kar mai reivak lo hnuwa tukvera ron bi tu chu atol bo le ta a har chuak thut ang main a rizai sin chuan a in lukhup ngal sok soka hun in chip chuan mor an bok don ta e ti a aw puvora chuan mithi an omle omlo po asoi lo mithi na kal tur ho chu a aw khum pap pap renga thu tam asoi ngai lawa asoi chun ero asoi non tlut tlut thin ama ang bokin tu man an ngai sak lawa an ngai sak lo ti a hria chuan thin ur hmel fe hian aphun bulbul renga puvor mithi in lama ikal ve do nange ti in rin sange chuan a aw lang langa puvora a in chunga lut tur chu ding chotin aron hoi vung vunga rin sangi bula ruat sakaron chuak chia chuan puvora a hmu chuan alut le ngal dei maya rin sangi chuan mak ati ang reng viau na a enga vak ngai lavin a thei ngil zui le ta ngal maya ma se puvora za in thak dang lam tial tial le nel om lo tel tel chu a hmu mai hek lo a hmela chuan beidon na le hre om ti na tam tak chiar tel thein a in hre hial ani a hnu rei vak lawa chuan pudo mate nu pa om lo lai chu in sang hlaya aron langvat mai zurim anam vet vet awangin rin sangi chuan a hlau rungei mai ma se hlau anga lan lo sam sam atuma sang hlaya chuan lal ruat sak local ro ron hong to ro le sikul ikal pei ta lo rau rau ram kan riak dun nga lang aron tilut tan tan maya rin sangi chuan kusang lei chu tiang te chu ati chi do nem ni aril ru aladam lawa
hun thol amamo asin sikul kal tur chuan keimanin kan thlem thu thei em ang ti in alo chan ve vata ma se sang hlaya ngai dan ani to lo azurui deuh bok si chuan nang kha lo tong ve reng su thlem po angai lo na athokang kar luanin ariakanga chu a phu tok chia ati tun tu na rin sangi chu alo duai du bi khau lo ku sang hlei iti ang lo mai no pang tan te chuan thil zong ria tiam thei ani lawa sikul akal hre chan po i hrengot si lo alo ti le a ruat saka chuan hlau hmel zet thian rin sangi phena chuan alo bi ru a sang hleia chuan man be tumin a tuanga rin sangi phena a om tlata wangin rin sangi nen chuan an in chei ti der mai rin sangi chuan ruat sakan adu lo miau chuan enga nge hruai hon itum tala ti in atong khur hlaka athin arima a hlau deuh bok nen a in sung thei meu to bik lo sang hleia chuan lal ruat sak ka vok khopang che ti pa in abana aman fuwa alama apot heka arek zui ngala ruat saka chuan rin sangi alo tran chan deuh awangin ane thlutel ngal topa rin sangi chu tre thot chungin chuata chuan abok khup ngal thlop mai bok apon fen chu ain hlim deuh duai awangin amal pui to khleng deuh tho chuan alang chho vek maya in siam thaturin a tho ngal mai thei lawa chuata chuan abok phek reng mai sang hlayan rin sangi mal naule ngau vua mai a mu chuan ruat saka ngai sak lek lavin it mel zetin a en vunga ruat saka ero sang hlayan a ngonga arena awangin thotha hlei thei lavin atal ai thunga ma se sang hlayan aman nge awang chuan atal chuak hlei thei lawa rin sangi chu har sati hmel zetin aron thau si tala achal kak atang chuan thisen aron luang ngia ya achal thi po ngei sak lavin sang hlei tharo ruat saka tharo ati ngal tan ta na sang hlayan rin sangi chal kak a mu ta ka chuan har chuak thut ni om takin ruat saka po chu a thla ngala in thiam lo hmel zetin kalson ve mai tur che ania alo tiba noka rin sangi chu athin rim ve to bok ani ang kapa ka kaudon kan in chunga nge khati khan ichengam mo iwan chak don lo ruwa mai em atitan tana achal atanga thiron luang zoi chu hupin tumin adom zui ngal wata abei sei anga thil akal lo awang le rin sangin hliam ator tak si awang chuan sang hleia po in thlasung zetin athungoi ngal kar mai karui deuh ani min se thiam ram ro ati deuh chung maya rin sangi chu tong to lavin angoi renga lapua azonga achal chu atuam hnan soka kongkalama thom aron oma puvora chu chanchin ngei ven ni om takin aron lut hlol mai rin sangi chu athodeu huwa ya kapu sang hlaya zurui hi chuatiro ati ngal soka sang hlaya chuan puvoran min chuatir lawang keima thu in ka chuak zo kang ma se ruat saka ka hruai hong turani alo ti ve tlat thung chutia an buai deuh nak lai chuan ruat saka chuan ho pute ho ang ti in sang hlaya kuta aron kai ta mai makti hmel zetin rin sangi le sang hlaya chuan ruat saka chu an en dun hau maya ma se ruat saka ero chuan hnuai lam abi tlat thung tu ma an tong to lawa ngoi rangin sang hlaya te pu tu chu anin kai chuak ta naka sang hlaya chuak tur chuan el sen hmel zetin rin sangi chu amel zawa puvora ero chuan rum zetin alo mel thung kongka an pel felta mo tia chuan ruat saka chu aron hoilet le sama ma se puvora mitmeng a mu chuan a hoilet le rang ngei mai a mitmeng khup zal chu rin sangi chuan a mu mai lo mak ati in chuti te thuta ruat saka hong du ta thut chu a hre thiam lo hle ani chet mai na chang a hrelok lawa puvoran ichal kha tuam thale ro ala thi ania aron ti ta ka chuan har chuak jokin bangkil sira anda detol la in a hnoi ngala pon chethem chep kherin alu chu avet kuala dar thalanga a in ena kawa pa ve tiril ruchungin anui saka chuti lai chuan puvora ero mu tur om lavin alo chuak bole man to ani
thingpui lumna lama kal du viau ma se achal a hrena wang chuan kal talovin inchhung ati fel ta zawka zauma chu ngai mo viau ma se lu hreng chunga chhuah a hre ema wangin thupha chawi dan tur a ngei tua neuh neuwa hmeichhe thian a kawm tam lova thian hrim hrim pawh a kawm zau lem lo zauma nen ero anin kawm na sa in khoi lo wa chhuahna anin zui na sa em em a an in po em em ani thenkhat chuan in ngai zawng angin hrema se anin ngei zawn lo zia hre chiang tu tam tak an om ve bawk chung zawng zawng chu ani ngeia chuan thiang hlim tak le thian tha tak a hmangai em em tu nei ni maiin a in hria a a mawi lo te a nalh lo te a chunga thil tha lo thlen phal ngai lo tu zauma ril ru dik tak ero engtika tak hria angmaw tlangwal tawn te a khawr in kal paih lo chu rinsangi te in a zanria kil lai chuan a rawn pen lut le zan zan to a rinsangi la chuan paih lo viau ma se khawr in kal pui atan a sawm lui a lo in rin awangin kal a lo tum ril ru ran thunga chhun lama sang hlai a rawn kal chung chang le a chet vel dan chung chang te chu rinsang e chuan soi bawk ma se mipui tling zet mai pudu mai ero chuan ruat sakan hon adu to miau chuan kan dan thei ani hlei nem mi chung ko a in rol lutuk te po a hlo om alom le ngoi a fin thlak zo ke ati a ma se sang hlai a ero aru ka lazil atum thawa chu ero a soi lang lem lo tonte ka in siamanga kan kaldon nia o ti in rinsangi chuan khivar var chungin ake asila tonte ala chuan nin om ka kalpai lo wanga lom kalo kal dai ati deuh hluka rinsangi chuan nui ru deuh tut tut chung hian chuti tur mo pa zan in chu radio battery hi khwar ina ka pai don ania a han ti a tonte angai angam ta chi lo ani ang iwa han sual tak kan hon har vai chuan o tu man thu soi lo se o ati ta sama an chung kwa chuan anin nui ru tat tat hloma khawr in ni a oma wangin thalai te in pek na tak tak aron langa kholian ni lem lo ma se a khoi ve ve a po chuan zai nuam tham le in chung moi tham zet an oma ni in zona chung kanu ber pahni te boral chung chang ero upalam deuh te ti atling ngei mai an khotlang ta na kum chiat kum ani mai an hlau thong dewa then khat pe chuan fiam thu in kan zol nei vor hril lok te hi a thleng dik don ta ani ange an ti hloma pudu ma chuan tap chhaka vok chovil pa in a dairi aziak malmala thalai in leng turte khawr in lama kal zo ma se pawalai deuh thut na moi tok ero an ron leng khom thawa radio a chanchin thar puan an ngei thlak zo chuan UNO chungchang te America ramro pui tur zia le vairam kal an chak zia thu te an se pra tui hlom ve a an ti chu pudu ma chuan ngoi rengin alo ngai thla a anui le vur thin pakhat chuan kan thudang alain tunlai zanraya wak ching an omni in an soikat mai manjana po jingda ni vela kannu zung turin then omte ar ai that thom asia bathara dingin kangai chang renga chuti lai chuan mi pakhat thi chak tewin aron kal tlang puat maya tunge ani ka shehman der lo ati asin mai che thu mai ma ni se zanraya wak ching an om hi chuan thilbo ilo vel hi nei a hnai riau thin aron ti a chu thu an hria chuan an ron soi zui ve nak naka pakhat dang chuan alo ni chu manjana ka hmu dan nen a in ang nge mai korpui ruama sajapatuai ka zan khan ka hong tlai dewa in ka thlen chuan som pakhat a hnai thuak to ang ka chungte an lo mu to hloma ka sahon chu chan somin ka rep le ka ti a kameng rei ta zeka a sachia ho pon lama ka pai ka lut le tur chu pen ri ka sia a ka hoi le ta kan in ko ta chuan chak mang kheng hian mi pakhat aron tlan tlang fuwa maya tunge ani ka shehman der lo ka en zui ngala ka hu zui der lo le ngal ka ngai ati thachia lo na a ka soi lang mai du lo ani aron ti ve bowa pudu ma chuan ngoi rengin alo ngai thla a tlem lai deuh atanga an in kota zanraya kal thom an a hria thin thu chu angai tu a soi chua ve kher ero atum chuang lo puvora zan mu thei lo kal vel mai ani alo ring thina puvora mi zemak tial te nen chuan
an me bel kuala puvora chu ngei ven ru ngai riavin a hreta a mi tam tak soi thin ma se a oi ve ngai lo zun hin dot chungchang te chu atum lo devin a ngei tu kual chawa puvora hi atar chak lo ve tanta a chuti lain ala hrisel lo em zui mai si dam lo chak lo chunga thleng thin an soi thin te hi a chunga hian a thleng ve tak tak ta ani mai lo mo ti in a ngei tu neu newa ole tun tuma tan chuan khati zong kha ni le phot sela kunrem changa kan ngei thlak chun zom le thuai don nia he channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai taka min no subscribe sak turin I khongai na karon nge na like le comment ko nga te a link share dar ko nga te thei to pa tran min lo la pui turin I khongai na thin lung takin karon nge non le e kalome